Tlanna thu bung thumna, helna avanga thil lo awm te. Huan lai taka nunna thing kiangah chuan chhia leh tha hriatna thing chu a ding ve a. Chu thing chu Adama leh Evi chuan Pathian thu an awi a, amah an ring a, an hmangaih a ni tih hriatna leh entirna a ni. Lalpa chuan kan nu leh pa hmasa berte chu Chu thing rah chu ei hauh lo tur leh khawih pawh khawih lo turin thu a pe tlat a, an ei chuan an thi ngei ang tiin huana thing dang zawng zawng te rah chu an duh apiang an ei thei a, chu thing pakhat rah erawh chu an ei lo tur a ni a, an ei chuan an thi ngei tur a ni. Adama leh Evi chu huan mawi taka an awm lai chuan an hlimna tur thil engkim nei an ni a, mahse Pathian chu fingfamkim a ni a, Chatuan hlimna a pek hmain ama laka an rinawm ngei leh ngei loh enfiah chu tulin a hria a, a duhsakna an dawng ang a, anni chu a kawm thinin an inbe fo thin ang a, mahse thil tha lo pawh chu an hmuh phak loh turah a dah bo daih bik lo. Setana thlemna an tawh pawh phal a ni a. Chu fiahna chu him taka an kal tlang theih chuan Pathian leh Vantirhkohte duhsakna changkum khuah tur an ni. Setana chuan a awm dan thar a han hriat chian chuan mak ti em emin a ding reng mai a, a hlimna lah a bo zo tawh si. Vantirhkoh a hnena awm ve te, vana an awm laia hlim em em thin, tuna hnawhchhuah a hnena awm ve ta te chu a han en vel a. An tlak hma kha chuan hlim lohna themte pawh an hmelah a awm ngai lo va, tunah erawh chuan thil zawng zawng a danglam zo ta. Anmahni siamtu hmel enna ang an neih thin chu a lo chuai zo ta a, beidawng hmel pu an lo ni ta zawk. An zingah chuan intaina te, inrem lohna te, inmawhpuh tawnna te a lo awm tan ta a. An hel hma vana an awm lai kha chuan chung thil te chu hriat pawh an hre ngai hauh lo va. A helna mak tak mai rah chu Setana pawhin a hmu tan ta. A mang ang chu a inthing vel a, nakin hun tur leh thil tawp dan tur a ngaihtuah chuan a hlau tan ta hle a ni. Tun hmaa Pathian leh a fapa duh tak faka hlim taka hla an sak lai hun te kha chuan van zaipawl te chu Setanan an hovin a hruai thin kha a ni a. Zaipawl hla la tantu a ni a, a hla lak chu van angel te chuan phur takin an zawm a. Pa leh fapa chawimawina hla mawi chu vanah a thangkhawk thin kha a ni si a. Tunah erawh chuan hla ri mawi tak te aiah chuan an benga thil ri te chu inrem lohna leh thinur thawm te a lo ni ta zawk. Khawiah nge a awm tak? Van kawngkhar te chu a luh nan an inhawng leh tawh ngai dawn lo em ni ang? Van tirhkoh thianghlim leh eng tak ten pa chibai an buk hun dar chu a lo hnai leh ta. Mahse, Setana chu van zaipawl zingah chuan a tel ve dawn ta lo. Chatuan Pathian hmaah chuan zahna entirna chibai bukin a kun ve leh dawn tawh bawk hek lo. Tun hma a hel hmaa rilru thianghlim leh dikna leh rinawmna rilru a neih thin ang kha chu han pu leh thei chu ni sela chuan thuneih a chakna leh a tumna chu a lam let san leh mai tur. Mahse, a intiboral tawh si. Helna rilru khauh tak mai a put tlat avangin ngaihdam lehna turin kawng pawh a insiam duh si lo. Chu chang a ni lo va, midangte chu helna kawngah a hruai bo tawh a, ama chan ang an lo chang ta a, vantirhkoh, Pathian thu hnial ngai hauh lo leh Pathian dan dodal ngai lo te chu zalenna sang zawk leh ropui zawk chang thei tur angin an rilru a lo dawi a a. Awm thei lo beiseina chu a lo neih tir ta a, chu chu a bumna mai a ni si. Mawhphurhna lian tak hlih leh theih sela a duh em em chu a chungah a lo innghat ta. Setana hruai bo te chuan an beisei angin engmah a awm lo tih an hriat chuan an lungawi lo em em mai a. Thil tha zawk hmuh a hnekin thuawi lohna leh dan pawisak loh awmzia chu an hrechiang ta a. Chung mihlim lo zet mai te chuan Isua Krista rorelna dan muanawm tak hnuaia len leh te lah chu an rilruk tawh lo va, a kianga chen pawh nuam tihna an nei thei tawh lo. A hmangaihna thuk tak mai pawh chuan an rilru a khawih phak lo va, a chungah lawmna pawh neih leh an tum bawk hek lo. Chuvang chuan amah zahna leh lawm taka a thu pawma ama lama hawi let leh pawh an tum lo a ni. Vana a dinhmun Setanan luah leh a tum. A thil tih dan chu han thlir kir leh chuan Setana chu a khur a. Hun kal tawh te, tun hun te leh nakin hnu lama a tih dan tur te ngun taka ngaihtuahin amah chauhin Setana chu a awm a. A taksa ropui tak mai chu thlipuiin englo a chhem nghing ang mai hian a ti nghing a. Vantirhkoh pakhat lo kal hi a han hmu a, a lo ko ding a, Krista hmuh leh theihna a han dil a, a dilna chu remtihsak a ni a. Pathian Fapa hnenah chuan helna thu-ah a inchhir a, Pathian duhsakna dawn leh theih a dil a, tun hmaa Pathian thupek fing tak mai chu zawma a awm leh duhzia a hrilh a. Tun hmaa Pathian thupek fing tak mai chu zawma a awm leh duhzia a hrilh a. Setana mang anna avang chuan Krista chu a tap hial a, mahse vana chanvo pek leh chu Pathian rilru a ni lo tih a hrilh a. Vanah chuan buai hlauhthawn awmna a awm tur a ni si lo. Ani chu vanah lo cheng leh ta ang sela chuan van chu Hmelhem a lo ni tawh mai dawn a, amah avangin sualna leh helna a lo awm tan a ni si a. A hel hnu khan a beisei angin thil a awm lo va, amah chauh a intiboral a ni lo va, vantirhkoh tam tak, vana hlim tak leh rinawm taka awm reng turte kha a hruai bo bawk si a. Pathian dan chuan thiam loh a chantir tawh a, ngaihdam leh theih a ni tawh lo a ni. Pathian thatna a hman dik lohna thu-ah pawitia inchhir a ni lo. Vana ta a tlak hnuah Pathian hmangaih thar lehna nei leh Pathian dan a hmuhsit tawh kha lawm taka zawm leh duhna rilru a nei pawh a ni lo. A hmangaihna chhante chu vana a awm laia enna ropui a neih thin a chan tak avang te, a thil tih dik loh a hriatchhuahna avang te leh A beisei leh tum anga thil a awm lai hun leh van pawn lama thupetu dinhmun, ama dinhmun chu a danglam zia a lo hmu fiah ta mai a ni zawk. Vana chanvo thlakhlelh tlak leh hlu tak a neih thin a lo chan ta chu tuar har a ti a ni. Chung a thil chan te chu neih leh a duh a ni. A dinhmun a danglam tak avang chuan Pathian a hmangaihna pawh a tharin a pung chuang lo. Pathian dan fing tak leh dik tak pawh chu ngainatna a nei chuang bawk lo. Vana a dinhmun leh Pathian duhsakna a dawng leh dawn tawh lo tih a hriat chian ve leh a itsikna leh huatna meipui ang maia hlauhawm chuan a rilru a lo khat leh ta a. Helna lam kawngah Setana tum ruhzia Pathianin a hriat chuan Setana chu a awm mai mai dawn lo tih a hre nghal a. A thuneihna chu a itsik nasat zia leh a elrelna chu a lanfiah zelna turin van tirhkohte pawh tihbuaina kawng a ngaihtuah a. Vanah lut leh thei tawh lo mah se van luhna kawngka pawn lamah chuan a awm reng a. Van tirhkohte lut leh chhuak apiangte chu lo tihbuai leh dodal a tum a. Adama leh Evi pawh An hlimna zawng zawng tih boral sak a tum bawk a, helna leh a thu a awih lohna lamah hruai luh ve a tum tlat a, chutianga a tih theih phawt chuan Pathian lungnih lohna a chhuak ngei dawn tih a hria a ni. Mihringte a phiar velna. Setana chu a hoten an zawn lai chuan a lo ding chhuak a. A hmelah pawh chuan elrelna rilru a lang reng mai a. A hote hnenah chuan Adama leh a thian Evi, Pathian ang chhunga ta hruai bo a tum thu chu a hrilh a. Ngam thlemna thuin anni chu Pathian thu zawm lo tura a thlem thluk theih hlauh chuan Pathianin anni chu a duh nasa si a, ngaihdamna kawng a hawnsak leh a ni thei a. Chutianga Thu awih lo mihringte tan ngaihdamna kawng a siamsak chuan a ni Setana leh a zuitute tan pawh Pathian zahngaihna dawn vena remchang awm theiin a ring bawk a. Chutiang a lo nih tak loh leh Adama leh Evi te nen chuan tang ho an lo ni ang a. Pathian dan bawhchhia ni vein an thinurna hnuaiah an lo awm ve tawh dawn a ni tih a ring a. An bawhchhiatna chuan hel angah chantirin Adama leh Evi chu Setana thurualpui leh a lama tang ang an lo ni ang a. Eden huan pawh chen nan an lo hmang tlang thei dawnin a ring bawk a. Huan lai taka nunna thing chu an duh anga an ei theih phei chuan vantirhkoh thianghlim hote tlukin an lo chak leh ang a, Pathian pawhin Eden atangin a hnawtchhuak thei tawh lo turah a inruat a. Setana leh a hote chu an inrawn khawm a, an thil tih tum chu a awl ai lovang tih an hriatin an huphurh deuh a, an thu pawh a rual mai thei mang lova. Thil tih harsa leh khirhkhan tak a nih avangin amah Setana ngeiin a bei vel ang a, a hote zingah amah anga fing leh remhria an awm lova. Chutiang thil pawimawh han tih puitlin theihna kawng ngun taka ngaihtuah leh turin a inthiar fihlim rih ang a. Chumi chhung chuan a hote pawh chuan chumi lam thu bawk chu an lo ngaihtuah zui tur a ni. An tan beiseina la awm chhun a ni a, an hlawhchham vaih chuan van hmun luah leh theihna te, vana thuneih leh theihna te leh Pathian thil siam reng rengah chanvo an neihna kawng a ping vek ang tiin a hrilh a ni. Adama leh Evi tlukna ngei ngei tur thu ngaihtuah chuan Setana chu a inthiar fihlim a, an tlukna tur thil a ngaihtuah chu a fuh lo ang tih pawh a hlauthawng hle bawk a. An hlawhtling ta pawh lo ni sela, Adama leh Evi chuan Pathian thupek zawm ta lovin Pathian dan chu lo bawhchhe ta mah selang, a ni Setana tan eng nge hlawkna awm ang? A dinhmun a tha chuang hek lovang a, a tih dik lohna a puang mai lek a ni zawk dawn tih te pawh chu a ngaihtuah phak vek a ni. Thianghlimna a khat leh hlim em em awm dun. Adama leh Evi chunga hrehawmna leh thawpikna ama tuar ang a han thlen tir ve tur chu a han ngaihtuah ngun chuan a khur thei hial a, tihngaihna a hre thei mang lo va, a chang chuan a tum a han ti ruh hle a, a chang chuan a rilru chu a tim leh deuh thin a. A hote chuan an rawn zawng a, an ngaihdan an hrilh a, Setana remruat ang apiangin tih a ni ang a, mawhphurhna awm apiang an tuar tlang zel ang tiin thukhat an vaw tur a ni tih a ni. Setana chuan a rilru ngaihtuahna mumal mang lo chu tikiangin a han intikhau va. Hruaitu bulpui ber a nihna inhriain Pathian leh a Fapa thuneihna leh thil tihtheihna chu engkim huama bei zel turin a inla ruh leh sauh sauh va. A thil tum dan chu a hote hnenah chuan a hrilh a. Adama leh Evi hnenah chuan Pathian Fapa demawmzia lam thu a sawi mai chuan a thu chu an ngaisang lovang tih a hria a. A thil tihtheihna hmanga anmahni tihṭhaih zawnga chet pawhin a hlawhtling dawn lo tih leh fin ver vek leh bumna hmanrua chu hmangin beisela a hlawhtling zawk ang tih a hria a. Adama leh Evi fimkhur tura hrilh an ni. Sualna lo awm tur laka invenna leh fimkhur dan tur ngaihtuahpui turin Pathianin van mite chu a ko khawm a. Tichuan, van rorelnaah chuan van angelte chuan Eden huanah kalin Adama chu hmelma laka fimkhur turin hrilh tur a ni an ti a. Kan nu leh pa hmasa berte kan tur chuan vantirhkoh pahnih chu an kal ta thuai a. Nupa thianghlim tak mai te chuan angelte chu hlim em emin an lo lawm a, an siamtu malsawmna an dawn nasat zia thuah an lawm thu te an hrilh bawk a. Engkim mai mawi tak leh duhawm em em maiin anmahni tilawm tur a awm a, an mamawh leh chak khai apiang an tlachham lo. Malsawmna dang zawng zawng aia an ngaihhlut Pathian Fapa leh Vantirhkohte kawm hlimna an chang fo bawk a. Eden huan mawi taka lawmna leh hlimna thar an hmuh zel chanchin te chu sawi nuam ti em emin an hrilh thin a. Thil chanchin an hriat chian loh te pawh hriat chak em emin an zawt bawk thin. Hmangaihna rilru nen Vantirhkohte chuan engkim an zawh apiang chu an hrilh thin a. Setana hel thu leh A tlak thu te pawh an hrilh bawk thin. Pathian an hmangaih a, a thu an zawm a ni tih hriat nan chhia leh tha hriatna thing chu a awm a ni tih pawh chiang takin Vantirhkohte chuan an hrilh bawk a. Vantirhkohte pawhin an dinhmun sang tak leh hlimthlak tak mai chu Pathian thu an zawm reng avang chauhin an chang a. Anni pawh chutiang bawka Pathian laka inthlung an nih thu te Pa thu an zawm reng phawt chuan hlimna sawi hleih theih loh chu changin an awm reng ang a, a thu an awi loh erawh chuan an dinhmun nuam taka chu an chan ang a, beiseina reng awm lovin mang angin an awm ngei ang tih pawh chiang takin an hrilh thin. Tihluihna in Pathian chuan thu a zawm tir lo vang a, a thu do dal zawnga an awm theih lohna turin a nem bet bawk hek lo vang, an rilru tak hmang thei turin zalenna a phalsak zawk a. An rilru hmangin anmahni mawhphurhna in Pa thu chu an zawm emaw zawm lo emaw a ni zawk tur a ni tih pawh chiang takin an hrilh thin. Vantirhkohte zinga chawisan ber Krista dawltu pawhin Pathian dan vana awm zawng zawngte awp felna tur dan chu a zawm lohna avangin helna a chawk chhuak a, chu helna avang chuan vanah indona a awm a. Helna chawk chhuaktu leh a helna zawm apiangte chu Jehova dan an dodal avang chuan van ata hnawhchhuahin an awm tawh a. Helte hotu chu Pathian leh a Fapa thiltih apiang tihchhiat tumtu leh an hmelma hlauhawm tak a ni ta tih pawh Adama leh Evi hnenah chuan an hrilh a ni. Setana chuan anni chu chawhbuai a tum a, an tan inven that a tul hle tih pawh an hrilh a. Pathian leh a mite hmelma pa chu an la tawk ngei ang a, mahse Pathian thupek an zawm tlat chuan engtin mah a ti chhe thei lo vang. A tul phei chuan Setana tihchhiata an awm hmain vantirhkoh zinga mi tu pawhin an tanpui ang a. Pathian thupek an zawm loh erawh chuan Setana chuan nasa takin a chawk buai thei ang a. Setana thlemna laka an inthiar fihlim theih chuan vantirhkoh ang bawkin hlim takin an awm reng ang. Setana thlemna a an tluk erawh chuan vantirhkohte pawh zuah lova chuan anni chu a zuah bik lovang. Pathian a thianghlim ang bawkin a dan pawh chu a thianghlimin a hlu a, lei leh vana cheng zawng zawng ten a dan chu an zawm ngheh tlat a duh avangin bawhchhetu apiangte chungah a hremna chu a tla ngei dawn a ni tiin an hrilh bawk. Vantirhkoh chuan Evi chu A pasal hlatah tla fal lo turin an ti tlat a, chuti lo chuan hmelma pa nen chuan an intawk hlauh dah ange tiin an pahniha an awm dun ai chuan a fala an awm chuan a hlawhawm zawk ngei reng a. Pathianin chhia leh tha hriatna thing chung thua thu a pek kha ngun taka zawm tlat turin an fuih a. Pa thu an zawm chuan an hlimna bulpui a nih avangin hmelma pa chuan pa thu pek an zawm chhung chuan a bum thei hauh lovang. Setana thlemna hnuaia awm reng tur chuan anni chu Pathianin a awmtir phal lova, chhia leh tha hriatna thing chungchang thuah chauh Setanan anni chu a beih vel a phal a ni tiin an hrilh a. Adama leh Evi chuan vantirhkohte hnenah chuan Pathian thupek chiang tak chu an bawhchhe hauh lovang, a thuzawm chu an hlimna sang ber a ni si a, tiin an hrilh ve bawk a. Vantirhkohte leh Adama leh Evi chuan Eden huanah chuan Pathian fakna hla mawi tak an sa a, Pa leh Fapa chawimawina hla mawi tak an sak thawm ri te chuan Setana rilru chu isikna leh huatna leh rilru chhiatna tawp chuan a lo khat ta a. Setana chu a hote hriatah chuan Adama leh Evi chu Pathian thupek zawm loh tir a, Pathian thinurna an chungah a sur tir hnua fakna hla sa lova an siamtu an chhe lohna thu zawk a sawi tir theih hun tur chu nghakhlelin a rum ta a.